November ni 29 thawhtan ni a ni a, INP Mizo Channel thlirtute inzain chibai leh vek ule. Tun tum chu news ni lem lo, kan hriat atana tha leh mahni kan inchawh phur nana min tanpui thei lam thu hriat nuam tak tak kan han sawi ve thung ange. India ramah hian khawvel huap pawh mi hlawhtling tak tak hi an tam tawh khawp mai a, eizawnna huang hrang hrangah hian global company ceo ni thei hi an kat nuk mai a ni. Entertainment lamah pawh hian Indian film star te hi an duai lo viau mai bawk a, World Beauty Pageant-a number one dinhmun luah thei te hi an tam khawp mai. Infiamna khawvelah erawh cricket park hi chu India hming lansarhna hi a awm rih lo a ang a, chuvangin sport lama hming tha te hi India sorkar leh state sorkar te hian sum leh pain an vur nasa thei viau mai a ni. Sorkar department hrang hrangah dinhmun sang tak tak an luah tir hlawm bawk a ni. Tun tumah hian Indian cricketer sorkar hna lian tak tak nei te, Indian Institute of Technology, IIT, atanga zir chhuak khawvel hriata hming nei tham te, Indian film star zinga tawng chi hrang hrang hmang thei te, heng ho te hi tu tu te ngen nih kan thlir ho dawn nia. A hmasa berin Indian cricketer, India sorkarin hna sang tak tak a pek an awm teuh mai a, chung te chu a lar zual kan han sawi anga kan thlir hmasa phawt dawn nia. Indian team hi International Cricket Council, ICC, World Cup tum hniah champion tawh an ni a, 1983 leh 2011 khan an champion a ni. India sorkar chuan player hming tha te hi a vur nasa thei khawp mai. Pakhatna KL Rahul, kum 2018 khan Reserve Bank of India Deputy Governor SS Mundra chuan RBI leh India thalai ten inlaichinna tha an neih theih nan cricketer KL Rahul hi RBI Assistant Manager hna a pe a ni. Pahnihnaah Joginder Sharma, World T20 kum 2007 khan a khelh that em avangin Haryana sorkar chuan Deputy Superintendent of Police hna a pe a, kum 2020 thleng khan DSP hi a la ni reng a, a la promotion rih lo a ni. Kapil Dev, Kapil Dev hi Hranghlui Indian cricketer a ni a, 2008 kum khan India rama a hmasa ber ni turin Indian Army-ah Honorary Lieutenant Colonel hna an hlan a ni. Umesh Yadav, 2017 kum Indian team-in Sri Lanka tour an neih tum khan Umesh Yadav hi a che tha viau mai a, Reserve Bank of India chuan sport quota hnuaia assistant manager hna an pe tawp mai bawk. MS Dhoni, Indian cricketer team captain ni thin a nia. MS Dhoni hi chu a lar vet vet thin khawp mai a, a chanchin hi sawi tam ngai lo turah ngai ang. 2011 World Cup champion an nih tum khan Indian Territorial Army-ah Lieutenant Colonel hna pek a ni ve leh a, MS Dhoni hian sport piah lamah Army officer a nihna angin a hna hi tha takin a thawk tih hriat a ni. Yuzvendra Chahal, ani pawh hi Income Tax Department, Government of India chuan 2018 kum khan Income Tax Inspector hna an lo pe a, a hna tha takin a thawk ve bawk. Sachin Tendulkar, ani hi chu legendary kan tih ang chi kha nia, Kum 24 chhung zet Indian cricket khawvel a luah lum thei a ni. Sulhnu ropui tak tak a hnuchhiah tha hle bawk a, 2010 khan Indian Air Force chuan Group Captain hna an lo hlan ve tawh a, pui ṭiah ṭiah tak a ni. Sachin Tendulkar hi Sport Association leh Council hrang hrangah nihna pawimawh a chelh mek bawk. Cricket bikah chuan khati zawng kha ni mai sela kan sawi kim seng dawn lova, tin kan hre kim vek bik lo bawk a, inkhelh atanga chanvo tha sorkar leh company in an pek te zinga langsar zual kan han sawi mai a ni. India rama zirna in te hi global ranking ah pawh hian dinhmun sang tak tak luah an tam mai a, Indian Institute of Technology, IIT, ngat phei hi chuan mithiam tam tak a chher chhuak tawh a, IIT graduate hriat hlawh tak tak te zinga thenkhat kan han tar lang leng e. Arvind Kejriwal, kum 1968 August ni 16 a piang a nia. Arvind Kejriwal hi IIT. Kharagpur atanga Mechanical Engineer graduate niin Indian Revenue Service hna a thawh hnuin politics lamah a lut leh a. Tunah hian India ram khawpui Delhi Chief Minister term hnihna hmang mekin Indian politician zinga entawn tlak ber a ngaih leh mitin duh rawn a ni mek a ni. Raghuram Govinda Rajan Ani hi economist lar tak mai, Reserve Bank of India 23rd Governor hna lo thawk tawh a nia. 1985 kum khan IIT Delhi atangin Mechanical Engineering a zo va, Director's Gold Medal dawng thei ngat a ni. University of Chicago-ah Professor of Finance hna a thawk mek. Vinod Khosla, Indian American billionaire ni mek a ni. Vinod hi IIT Delhi atanga Electrical Engineering zo a ni a, Sun Microsystem co-founder a ni. 2014 khan Forbes magazine-in United States-a mi hausa zali a thlan chhuah zingah a tel pha ve hem mai a, a theu neu lo khawp mai. Palina chuan Deepinder Goyal, ani hi tunlaia India rama food delivery service lar tak Zomato neitu leh CEO ni mek a ni. Goyal hi IIT Delhi atanga Mathematics leh Computing degree nei a ni. Zomato app lar zia chu pizza leh KFC ei thin in nih chuan in hre ngei ang. Chetan Bhagat, Lehkhabu tha chhiar thin te chuan a hming hi kan hre viau hlawm anga, A hming i la hre ve miah lo a nih chuan India rama lehkhabu hralh tla ber i la chhiar miah lo tihna a ni. Ani pawh hi IIT Delhi atanga Mechanical Engineering zir chhuak a nia. A zir chhuah hnuah Master of Business Administration, IIM, Ahmedabad atangin a zo leh bawk a. Engineering degree leh MBA nei kawp author ropui tak a ni. Paruknaah chuan NR Narayan Murthy Indian multinational information technology company Infosys company dintu Narayan Murthy hi kum 1969 ah IIT Kharagpur atanga Master degree zo a nia. Padma Shri leh Padma Vibhushan award te pawh a dawng tawh nghe nghe a. 2012 kum khan Fortune magazine chuan a hun laia sumdawng hlawhtling tia a thlan chhuah zingah a lang pha ve a ni. Ani pawh hi pana mai lo tak chu nih hi. Sundar Pichai, Ani hi chu a hre lo kan awm lo mai thei a ni. Google hi hre lo kan awm awm lo ve. Google products chi hrang hrang hi mihring nunna ti famkimtu a ni chho mek a, a tel lova kan tlei hleih theih mang loh tur product hi an ngah ta hle mai. Google search engine, YouTube, Gmail, Android, Gpay a dang pawh a tam mai. Chung zawng zawng enkawltu an ceo chu Sundar Pichai hi a nia. Ani pawh hi IIT Kharagpur atanga BTech in Metallurgy Engineering zir chhuak a ni. Google Alphabet ceo hian kum khatah US dollar makta duai hnih a hlawh a, kan ram pawisa chuan a tlem lo viau dawn a ni. Bonus leh stock grant chi hrang hrang a nei bawk a, thingpui manah buai lo hle ang. Sachin Bansal Online shopping ti thin te chuan Flipkart lar zia kha kan hre vek ang a, tunah chuan a tam tawh mai a. Flipkart pawn chuai lam a pan ta a, Flipkart co-founder leh ceo ni thin Sachin Bansal pawh hi IIT Delhi atanga Computer Engineering zo a ni ve bawk. Flipkart hi kum 2018 khan Walmart in US dollar billion 60 in an lei tawh a, Heta tang ringawt pawh hian a hausa dawn hle ni tih hi chu a hriat theih mai. Pakuanaah Bhavish Agarwal, IIT Bombay atanga Computer Science Engineering zir chhuak niin Ola Cabs co-founder a ni. Mobile app atanga taxi koh mai theih dan an siam thei hi a tha khawp mai a, a bikin khawpuia zin thin te chuan kan hre tawh ngei anga taxi fare chungchanga inbum a harsa a, I kal tumna kalkawng hriat kher pawh kha ngai chuang lova, a hmun i sawi theih chuan a tawk viau mai a ni. Rohit Bansal, ani pawh hi pana mai lo tak, e-commerce Snapdeal co-founder a nia. Rohit Bansal pawh hi IIT Delhi atanga zir chhuak tho a ni. A hausak tur zia hi chu lo ngaihtuah chhunzawm mai rawh u. Tichuan, entertainment leh film industry lamah dut la ila, Indian film star, actor leh actress zinga tawng hre hnem deuh deuh kan thlir kual leh dawn nia. Shah Rukh Khan. Bollywood superstar Shah Rukh Khan hian Hindi te, English te, Urdu leh Kannada te hi a thiam khawp mai a, heng tawng te hi duh tawkin a hmang thei a. Tin, German tawng pawh bo lo tawk chuan a hmang thei tih a ni bawk. Amitabh Bachchan, Legendary actor Amitabh hi Uttar Pradesh a piang niin Hindi leh Punjabi a thiam em em mai a, English leh Urdu pawh second language angin a thiam viau bawk a. Tin, inbiak pawh nan chuan Bengali leh tawng dang dang a hre nual bawk a ni. Taapsee Pannu, South Indian film leh Bollywood lem chang thin. Pannu hian Hindi, Punjabi, Tamil, Telugu, Malayalam leh English te hi a thiam viau a, titi hnan a hmang thei deuh vek a ni. Deepika Padukone, Denmark rama piang a ni a, mahse Deepika hian Denmark tawng a thiam lo va, English te, Hindi te, Tulu leh Konkani te hi a thiam viau thung a ni. Kangana Ranaut, Ani hi kan hriat thin angin hmeichhe dak thei tak mai, chanchin chhia leh tha nei deuh reng mai a ni. Hindi leh English a hmang thei a, French tawng pawh a hmang thei viau mai. Aishwarya Rai, Winner, Miss World 1994 pageant hian tawng chi riat lai a thiam a ni. Heng Tulu te, Urdu te, Kannada te, Hindi, Bengali, English, Tamil leh Marathi te hi a thiam hle vek mai a ni. Vidya Balan, Ani pawh hian tawng chi ruk lai mai a thiam a, chungte chu Tamil te, Hindi, Bengali, Marathi leh Malayalam te, English te hi a thiam a ni. Khang kan an sawi tak film star te khan tawng lian an thiam nual mai hlawm a, lemchan lamah lo hlawhtling ta chiah lo pawh ni se tawng an hre hnem em em mai a, sumdawnna lamah pawh an ti thei fu hlawmin a rinawm hle a ni. Mi hlawhtling ni tur hian taimak hi a pawimawh ber tih a ni thin a, mahse remchanna tam zawk nei turin tawng chi hrang hrang thiam te pawh hi a pawimawh hle bawk a. Thlirtute inzain taima taka in hnain thawh theuh kan beisei a, chutih rualin remchanna a lo awm a inzuan luh ve mai theih nan tawng lamah te leh thil tul dang dangah khan tha taka inbuatsaih intum bawk dawn nia.